Ringtute thlenna tur chu ziaktu Sangte Ronald. Thupuan bung 21 chang thum atanga chang nga. Tin, Lalthut phah atangin aw ring takin, Ngai teh, Pathian bawkte chu mihring zingah a lo awm ta. Ani chu an hnenah a awm ang a, anni chu a mite an ni ang a. Pathian ngei chu an hnenah a awm ang a, an Pathian a ni bawk ang. An mit ata mittui zawng zawng a hru fai ang a, thihna a awm leh thei tawh lo vang a, lungngaih te, ṭah te, nat te pawh a awm leh tawh hek lo vang. Thil hmasa te chu a ral ta a tih ka hria. Tin Lalṭhut phah a thu chuan, Ngai teh, thil engkim ka siam thar e, a ti a. Tin, ziak rawh, heng thu hi a rinawmin a dik si a, a ti a. A va ropui dawn em? Khawvelah hian kan cham chhung a rei lo. Hrehawm reng rengin kan awm a, heti chung hian chatuan hremna chuan min la hmuak reng thin a nih kha. Mahse, Pathian chuan min hmangaihin kan sual man hmuh tur chu a fapa chu phurh tir vekin Kraws-ah a lo thihpui tawh a, a tho leh nun thar chu min pe tawh zawkin hrehawm reng reng awm tawh lohna, hlim tawp awm lohna ram chu kan tan a ruat tawh a nih hi. Kan sual man hmu tawh a, Pathian nen inremna nei miah tawh lo kha Krista-ah chuan inremna rawn siamin a fa nih theihna min rawn pe ta vek a ni. Amah ring apiang te chu. He chanvo ropui leh hlu tak mai hi mihringte thawh chhuah theih a awm lo. Pathian chuan a dan lo zam tawh ngei chu a fapa thihna leh thawh lehna chuan a rawn tling tla tawh a. Krista Isua chuan engmah thil chhia hmabak kan nei tawh lo. He khawvelah hian la chengin harsatna leh buaina chi hrang hrangin min la chim a ni thei e. Pathian chuan amah ringtu a fate hi min ngaihtuahin min thlahthlam ngai miah lo. Thlamuantu thlarau chu keimahni chhungah dahin sual hnehtu nun pawh kan lo nei thin a ni si a. Thlamuanna khawvelin a pek ang ni lo chu kan changin Buaina pawh lo thleng thin mah se, thlarau zarah lawmna tak kan chang mah thin a ni. Kan thlarau tan chatuana nunna kal hma bakin kan lawm bawk a nih hi. Hmabak ropui tak kan neih beiseina chuan kan hring nun hi a ti nuamin a thlamuan loh theih loh. Rinna a awm loh chuan beisei chiah ngam lo hian kan nun hmanah hian Lungawi lohna hian min hneh fo a nih hi. Kan tawrh chang te pawh awm thin mah se, Pathian avang chuan lawmna a chang thin. Kan thatna turin engkim a her rem thiam viau a ni si a. Kan la khawsakna he leia sual hneh zelna nun kan neih theihna tur leh kan chak zawkna turin harsatna te hi kan tawrh ve a phal fo zawk a ni. Tin, chuti chauh chu ni lovin kan hrehawmnaah pawh lawmin i awm ang u. Hrehawmna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiahna chuan beiseina a siam tih kan hre si a, tih Rom bunga chang thum leh chang lia kan hmuh ang hian ringtu tan chuan kan beisei ram min thlir tir daih mai a, thlaphanna hian kan rilru a hneh tawh ngai lo. Kan hma hi a eng em em mai a ni. Khawvela hna tha tak neia kan hma lam thlir pawh a lungawi thlak viau thin ang mai hian. A thlawn tawpa kan la chak loh lai, misual leh hmelma kan nih lai reng pawha Pathian Fapa Isua thisen meuha kan bawhchhiatna tlenfai a han ni hi chu kan vannei thlawt a ni. Kan ngaihtuah chian hi a tul a ni. Lal Isua thisen meuha kan tanna sual bawi ata chhuah zalen ni tawh vek te hi bawi nghawng kawla tang leh tur kan ni tawh lo. Heti kava chhan damna ropui hi kan thlah thlam a nih chuan hremna ata kan tlan chhuak hauh lovang, kan chan hi a chhe khawp ang. Chuvangin nghet takin i ding ang u. A tawp thlenga rinawmte chu nunna lal lukhum chuan min hmuak a ni si a. Reilo te chauh khawvelah hian kan cham si a, buma awm lovin Pathian huat zawng ang hi chu tlansan zel ang u. Krista Isua a kan awm tlat chuan engmah hian min khawih buai thei tawh lo. Kan thlan sual luih tlat a, khawvel hipna kan pan luih tlat chuan sualna avangin thiam loh kan chang ang. Krista ah awmin lei lama thil awm te en lovin chung lama thil awmah te rilru i nghat ang u. Kan chan tur hi a ropui dawn si a. Thupuan bung 21 chang sarih leh chang riat hnehtu apiang chuan chung chu an luh ang a, kei an Pathian ka ni ang a, Anni chu ka fate an ni ang. Amaherawh chu mi dawih te, ringlo te, tenawm te, tualthat te, inngaih ching te, dawithiam te, milem bia te, dawthei zawng zawng te chan tur chu mei leh kata kang dilah chuan a awm ang. Chu chu thihhnihna chu a ni, a ti a. Lalpan malsawm cheu rawh se.